Thuril tu mung sari dam chung thu chuina a thazo ke mingtha hriak to ain pian ni ain thi ni lusun ina kal a tha e ruai the ina kalai chuan chumi zong zong top na ani si nungdamin thin lunga an ve chu a thazo ke lungai nuiza ain mela lungai lo lang zara thin lung a lo thasi mifing te thin lung a cham reng lusun ina mia te thin lung ero hlim hlop ina mifing zil na ngai thla ka tha mia te hla ngai thla kai chuan bel chuan noya hling al riang mi anui ri chu ani si hei po hi engma lo mai alo ni ne chia na hian mifing atia a tham na hian rilru ati chia thil top na chu a thazok thin a tan na in rilru chhel hi a thazok rilru chapo ain irilruwa thin ur man mo su mia te tang laia a cham thin thin ur na hi nang chuan zo chu man lai ni te that zawk zia tun lai ain hemi izo hi fin wang an si lo fin na tha a ro lot lukin ni mutu te tan le lok na ani ni mutu te tan la lok na ni fin na hi himna ani si tangkasum himna ani bok riat na tangkai ji ero chu anei tu nun chu fin na in ati har thin pathian na tho hi ngai tu te ati koi to chu tunge tingil theyang thatnia chuan lom langin chiat nia chuan ngai tu ro pathian chuan pakhata po chu adang ang boka asia mani si a mihring chuan anhulam tur a hriat chu lo nan kanun engma lawa hian engkim kalo muta a mi fel a fel chunga borala oma misuak sual thil thalo ti chunga damrei phian si ang te hi kher khiap lutuk su la intifing lutuk hek su enga nge ma ni in ti chiatang suak sual lutuk su la a hek su I hun lo taka enga ngei thiang hei hi ichel tlata tha a chu po chu thla hek su pathian tri tu chuan a chua san vek si thina khopuya ro rel tu somain fin na chuan mifing chu ati chak zawk thil tha ti tu thil sual ti hau lo khopa mi fel chu lei chunga hian anom lo tak zetani mi thu soina zong chu bengkhon chu ichia lo an chelo na che iseda ange nange poin midang te an chia ilo thin ti ithin lung ngein a hrefo si a heng zong hi fin na in ka chian to ani kala fingang chu ka ti thina ma se ate ulo mai thilom zia tak chu lat tak thuk em alo ni a tuin nge muchuak thayang fin na le thilom zia hre turte muchuak turte zong turte in karil ru ka hoi vela sual na hi at na hi at bororo na alo ni ti ka sia tin thi na aya khazok thil kalo hriat chu meichia athin lung thang le len ang nia akuta avon la kolbun ang mai ni chu ani tu po pathian tilom tu chu alaka ahimanga misual ero chu aman ngeyang thuril tu chuan heti hianati ngai te thudik hretura ka han ngai tu khoma ka hriat chu hiani chu ka rilru in azon thin ka mu theilo chu ani a mipa sangkhat zinga chuan pakhat ka mu theya
mei che zinga phei chuan ka hmu lo ngai te hei hi ka hriat chu tak chu ani pathian bung riat na mi fing ang hi tunge om thil hriat fiana po tunge hria fin na chuan a hmel ati enga a hmel pum chuak po adang ta lal thu oi ro pathian ma ai thu tiam awang chuan lal thu pek poisa turin katia che ama ta chua man mo su la thil tha lo ti lui su adu du ati thin ani si a lal thu chu thu to pani awangin tunge a hnena enge iti ni ti thayang thu pek poma piang chuan engma atua lovanga mi fing rilru chuan ningkhawng a hriani thil tin reng hian ningkhawng a nei si thina mihring buaina chu atan na sa hle ma se thil lo om tur chu a hre si lova a lo om dan tur chu tunge hrilh theiang le mi thlarau chel theina le thi ni chunga thu nei na nei tu man om lo indo chungin chol om lova sual na in na nei tu te a chan chuak hek lowang ni hnuai thil ti zong zong kim takin ka ngai tu a hei zong hi ka chin chi ani mi midang chunga poi khopin a in tilal thina mi tha le sual tin ami suak sual te an phum ka hmu thina thlana an liama thil dik ti te po mun thiang limata an kalbowa khopuya chuan hriat zui an ni lo hei po hi engma lo mai alo ni thil sual ti chunga hremna hlen ngal mai ani thin lo wangin mihring fa te thinlung chu thil sual ti turin alo ngam pathin ani mi sual chu voi za po thil sual ti in damre buk ma sela atluang lowang ani ti sei ni ma sela hlimthla ang lek ani ang pathian tri na anei lo wangin pathian tri tu te ro chu ama nge an tri awangin an tluang ang ti chiang takin ka hria lei chunga hian engma alo oma mi fel te chuan mi suak sual te ton om tak an tonga mi suak sual te lain mi fel te ton om tak an tong loi si a hei po hi engma lo mai alo ni katiani ti chuan ni hnuaiah hian eile in le nuam taka oma liama thil tha engma mihringin a nei lo wangin nom na hi tha kati mai e chu ni hnuaia adam chung ni pathian in a pek zong zonga a thaw rim na te chuan atel zel don si a fin na hretur le lei chunga thil ti tak zong hretura chhun le zan mulo ching lova karil ru ka han man chuan pathian thil ti zong ni hnuaia ti tak te chu mi in a hmu chuak theilo ti ka hmu ta a mi in zong engang ma sela a hmu chuak lowang mi fingin hriat in ring te ma se a hmu chuak thei bawk hek lowang bung kuana heng zong dap chuak tur hian ka vei em thina mi fel le mi fing le an thil ti te chu pathian kuta om alo ni a mangai na ani nge huat na ti mihringin an hrelo an hmabak ani vek si mi zong chunga thil thu mun a thleng ani khorel thu mun chu mi fel le mi suak sual te mi tha te mi thiang hlim le thiang hlim lo te in thoi mi le in thoi lo mi te chunga po mi tha ang bokin mi sual po checham mang ang bokin checham du lo mi po hei hi ani ni hnuai thil ti zonga thil thalo chu
mi zong zong chunga khorel thumun thleng hi mi hring fa te thinlung la chu suala khat ani a andam chungin an thinlunga at na oma chuti hnuah chuan mi thinena an kala mi nungdam te zinga latel te tan chuan beiseina ala oma sakei bak nei thi ai chuan uinung tak ngial po a tha zawk si mi nungdam te chuan an la thi dawn tih an resi a mi thi ro chuan engma an hrelowa lawman an nei tawh ngai lowa hriat reng po an hlawh tawh hek lo an hmangai na te an huat na te an eat sik na te a boral dai to ani ni hnuai thil tia te hian chanvo reng an nei tawh ngai hek lo kalla lom takin ichaw eila thinlung hlimin iwain inro pathianin ithil ti te chu apom to si a isil fen te chu var reng sela ilu po ram ngai su se ni hnuaya apek che i hun engma lo chung zong chuan inupui i hmangai hnena chuan nun nuam takin omro chu dam chunga i chan vo le ni hnuai thaw rimna i chan vo chu ani si a ikutin ti tura hmu piang chu thei topin tero thlan ikalna tura chuan thil ti turemo rem ruat turemo hriat na emo fin na emo a om si lova kan thlir le a ni hnuaya in tlan siak na mi chak chu a hlawtling chuang lova in do na mi huai a hlawtling chuang hek lo mi fingin ei tura hmu bik lova mini khawhria an hausa chuang hek lova mi them thiamin du sak an hlawh chuang hek lo mi zong chunga hun le khorel angin a thleng mai zawk ti ka hmu a mi hringin ama hun po a resi lova sanga len hlauma man le sawa thanga ok ang main mi hring fa te po an chunga lo thleng phutin hun thalova an ok thin ani ni hnuaiah chuan hetiang fin na hi ka hmu bawka katan ro pui hle in alang khawpui te takte a chhunga mitlem te omna chu a oma lal ro pui takin a rawn beia a huala hual dai nasa tak a theu nana tin chu khuah chuan mire thei fing taka oma a fin na in khawpui chu a chan chhuak ta a mahse tu mai chu mire thei chu an hre reng lo mire thei fin na chu hmu sita omin a thu po ngai thlak ni ma sela ke chuan chakna in fin na tha zawk ka ti tho ani mi fing te thu soi zoi te po mi a te zinga ro rel tu au vak a in hriat that thei zawk fin na chu in do na hriam hrei a in a tha zawka mahse misual pakhatin thil tha tam tak ati che thin bung somna thothi in ati chia rim tui siam tu hriak rim chutiang in fin na le zawm na po at na tlem te in a chhil bo mi fing thinlung a hoi a ding lama mi a thinlung ero a vei lama ani take mi a chu tual a len lain a hriat nei na thlin lova mitin hena ani ati zel thin rorel tu thin thok ma sela nangma chunga imun kalsan chuang che lung ni lo na te ati re a zol do na in ni hnuaya ka hmu thin thil thalo om rorel tua lo chuak thil ti dik lo ang mi a mun sanga te da a mi hausa mun hiama an thut te hi chia lo ka hmu sakor chunga ho tu kal ke in chia lo angin hum lai tu chu a hum laya atla ang hung na ton tlang tu a chu ang a rulin lung lai chuak tu a in hliam ang
thing ek tu tan hlo thon om thir abila mi in ata hriam lo chuan tharum angai le zualang ma se asot ber mai finna lo tlin nan achuk mai chuan rolin doi at ma in doi at thiam sot na om hleinem mi fing kam chuak thu zong hlu mi a hmui ro chuan ama adol zowang akam chuak thu bul chu at na anisia akam chuak top na chu at na poi khoi chi ani thu atui tam thin mi a chuan mi in a hrelo thil lo om tur chu tunge hril thei mi nulama thil lo om tur tho rim na in a in ti chau thin mi a chu khopui kalkong po a hrelo ichunga pike nang ram lalnau pangle ho tu te zinga roi che thin nei tu ini hlo e nang ram lal chu lal chi fapa le ho tu te ruina ni lo chak na tura hun dik tak e thin nei tu zom thota wangin asop inchung kudong da wangin a far ruai siamani hlimhlopatan wain chu nun ti nom nan tangkain engkim ma si thlu lal ber chu lo su la an chia iril ro poin an chia lo su mi hausa chu ikhum lai zo la po chungleng sawa te ni o chu an pu daranga thlanei ten chung chu an hril mayang bung som pakhat na mi fing ti dan i chang paila tui chunga chuan i mule don si ni rei nuwa chantur pela mi pasari pariat hna i resi lo le chunga hian thil thalo lo tlatur chu tuia pai chuan chumin a in ti ruak thin le chunga thinga tluk chuan chim hoi emo mar hoi emo a om nge yang thing chu a tluk muna thli poisa tu in chi atu long chhum en thlatu in a seng hek lowang thli kal kong chu i hrelowa mei chhepum chhunga nau ru thandan po i hre hek lo chutiang bokin pathian engkim ti tu thil ti chu i hrelo zinga ichi tula tlaya ikut sum su i hre si lo a thang thatur khoi nge hei hi nge kha kha nge an tha ve don anuam nge mai take eng chu mitan po ni mu a tha e ani mi kumtam takadam chuanin heng zonga hian lom ro se amai ro chu hrengreng sela thim nani te an tam hle mai don si a thil lo thleng zong hi engma lo mai alo ni thalai te hne na thuron thalai tu in thatlai chenula in lano panviau lai hian hlim ro in thinlung du zong chu zomula in mitin a hmu chak zong nen chuan amai ro chu chunga chuan pathianin in chunga ro rel don ti hrerengang chu engma engto nei sula in pang tinatu om hek su se in thatlai hun ari don lo bung som pani na iwang lai hian isiam tu hrengreng ro ni thalote alo thlen ma le lom na reng ka nei lo ve iti na tur kumte alo hnai ma hian ni te eng te thla te rc te athim ma le ruwa no chhum alo kir le ma hian in veng tu chu alo khura mi chak te chu an kai kuna an tlem awanga a rot som tu nu te an bana tuk vera dak nu te chu an thima
kot thlera kong te a inkhah ni chuan rot somnari a lo chuaia sava thawmah mi a thaw a zainu zawng zawng te an lo zuai lai hian ani a sang chu an hlawa konga la awm a vaium khal thing a para khaw chu hnok sak ani a chak na a bowa mi chu a chatuan in lama a hawngin lusun te chu kot thlera an vak vel si a tangkarawzai chu a cha a rang kachak ber bu chu a ke a hlumbel chu tuikhurah a ke a tawlai lir chu tuikhua bulah a tli a hma hian vaivut chu a awm angin leia a chang hle a thlarau chu e petu pathian hnenah a kir le ani thuhril tu chuan engmah lo mai thil zawng zawng hi engmah lo mai a lo ni a ti a thukhai khawmna tin a fing chauh pawh ni lovin thuhril tu chuan mi te hriatna a zirtir a ani thu fing tawi tam tak a ngaihtû a a zawng chhuaka a rem fel a thuhril tu chuan thupawm tlak hmu turin a zawng a tlang taka ziak thutak thu te chu mi fing thu chu beram puten a ran khalh nana an hman tiang zum ang ani a thu fing lawr khawm chu thir kilhna khen bur tlat anga nghet ani chu chauh pawh ni lovin hengah hian ka fapa zilin awm ta che lehkhabu tam tak siam hi tawpin tai a awm lo ve nasa taka zir pawh hi tisa chauh na mai ani heng thu zawng zawng khai khawmna hi ngai thla tiang pathian trihla a thu pek te vung rawh hei hi mihring zawng zawng ti tur chu ani mai pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro ala rel dawn si a thil inthup engkim a chhia emaw a tha emaw te pawh tih hi ole ngai thlatu te inchungah lawn thu ka sawi nawn le a channel hi ila subscribe lo ni chuan lo subscribe vela tin midang ziak leh chhiar kawng harsat na nei te hnenah eng bible chhiar te hi lo share in lo thon kualin lo ngai thlak tir ve thin la rongbawlna kawngah kan thawh ho na pathian in mala sawm anga mi tam takin pathian thu dik tak an lo hriat ve phah zel dawn nia lalpan hruaiin awmpui cheuh sela mal sawm tlat cheuh rawh se ka lawm e